1971 Mizoram buai lai khan Chawngte Grouping Centre atangin Lungrang khua chuan kan ram loah neiin loah te kan riak thin a. Khatih lai khan curfew te nih thin avangin grouping centre hmun kha chu hlawm em em a, chuvangin khatianga lova kan riak a, hna kan thawk a, zanah te nula te kan leng a, khatiang kan vak vel thei kha nuam em em mai a. Vawikhat chu khatianga lo kan nei a, hmun hrang hrangah inkar hla tak takah te kan nei a, khatianga kan han neih khan Zan lampangah tlangval te kan la ni bawk a, kan leng vak a, nula awmna hmun hla tak tak lo hla tak takah khan kan va leng a. Chutiang chuan zan khat chu kan kalkawng khami nula kan lehna kalkawng ah khan ramhuaiin min vawm kan ti mai a, kan hawn lampang hian lung Lianpui pui hianin min rawn vawm fur fur mai a, kan hlau ang reng khawp mai a. Tichuanin thiante phei chuan a leng tawh lo ang helam pangah chuan zanah ramhuai min vawm thin a, a hlauh mai mai an ti a. Amaherawh chu tum khat chu keimahin ka leng a, kan awmna atanga kan thlam atanga nula kan lenna chu kem khat dawn lai hla niin ka hria. Tichuan khalai kalkawngah khan mi vawmna lai bik deuh hlek kha a awm a, khan nula leng hawng kha hawn lamah chuanin nangial khan mi kha rawn vawm leh ta a, a chhak lampang atang khan kawng chhak atang khan lung kha rawn vung thuak thuak mai a, ka hlau deuh hlek a keipawh chuan mahse khami zan khan ka inring a torch light eng tha tak mai kha ka keng a. Tah chuan ka han chhun a, ka hmu thei si lo va. Mahse, khatianga lung rawn min rawn vawm min rawn vawm vang khan a rawn chhuahna hmun lung rawn kalna lampang kha enin hmuh ngei kha ka tum a. Tah chuan ka chhun ka chhun a, nakinah chuanin ka chhun thinna aia chak zawkah khan lungkelha hmun deuh awih pang deuh maiah hianin kawlchawr kan ti mai a, laite lang deuh hi ni lianpui mai hianin Puan kha a lo hre va, tah chuanin a ke khan a lo hai a, lung kha lian pui pui kha a rawn hai thla a, khang a lung rawn hai te kha a rawn dirh thlak kha chuanin kawng a rawn thlen dawn kha chuanin a sawt phawk tawh thin a, vawm ang chiah mai khan a rawn vung thuak thuak mai kha lo a ni a, tichuan khan en chian khan e khai khi ramhuai nih tawp loh khi. Kawl chawr a nih mai mai khi ka ti a, tichuanin ngaihngam takin ka hawng ta a. Tichuan ka thiante hnenah pawh chuan ramhuai maw kan tih kha ni hauh lo, kawl chawr lianpui a ni ka tih pawh khan an awi lo viau a, amaherawh chu thil awmzia kan sawi tak tak hnu chuan an awi ve ta a ni. Awle, vawi khat chu lai hmunah bawk chuan thil danglam deuh an sawi leh ila, tuna ka han sawi kha chu ramhuai emaw kan ti a, ni ngei a kan hriat kha ka han fiah khan ramhuai a lo ri hauh lo mai a tih kan hre tawh a. Amaherawh chu tun tum ami erawh hi chu chutiang a fiah leh tih theih ka nei lova, tun thleng hianin ramhuaiah chuan keipawn ka la puh deuh reng a ni. Kan sawi leh teh ang. I khatianga lova kan awm kha thlam pathum vel kha inhnaih inhnaih te khan kan awm a ni. Tah chuanin tum khat chu kan la meng chawikham zawh zanah hianin kan la min lai khan tu tih hriat loh hianin khami kan thlam kawngkhar kha Eizopa thlam kawngkhar a ni a, hetia sawn a sawn hi a ni a, tin khami Kawngkhar a kha i tihngehna turin kan rek a, kan reh chhungah khan mavin kan kheng lut a, kan phuar bawk a. Kha kha vawi leh khatah khan a tla a tla thla thuai mai a, mak hi ka ti em em mai a, a tawhna te kha chat vek mai sia. I mihring ina vawi khata kha ti han tih chi khanin kan hre lo va, engtik tunge aniang aw kan tia ngaihna kan hre reng reng lo mai a. Tin. Chutih lai chuan vawikhat chu Sunday tlai hi ning ka hre ta. Kan thlam atang khan thlang lampang kha khan an thlir a, kan thlam atanga hla fe mai ah khan tlang hnu a awm a, tah khan ngaw a awm a, khami ngaw chung zawn ah khanin thing hnah hring dep dup a kha awm a, a intar phei deuh put mai a. Tichuanin vawikhat chu tlai ni tla turah khan khalai ramngaw chung hring dep dup thingkung chungah khan puan var sin Hmeichhia ni awm tak an niin ka hria a, mipa ni pawn ka hre lova, an lam suau suau mai a, mak hi kan ti em em a lo en ve teh u, khu eng nge ni kan ti a, midang pawh chuan an rawn en a, kan thlam bul mi te pawh chuan eh kha va mak em eng emaw chu le an ti a, tikhan an lam suau suau mai a, amaherawh chu kan mit vai pawh ni lova eng nge ni ang khalaiah khan khalai ngaw chunga Thing hnah chu a khatiang han lam suau suau vak tur kha eng thil nge ni ang tih kha vawi thleng hian a ngaihna ka la hre lova, chu erawh chu eng nge ni ang tih ka hre bawk lova. Vawi khat leh pawh thil dang pakhat leh kan sawi leng a, kan thianpa deng banah a awm a, deng kan ti mai thin a, amahin an thlam a riak a, chu pawh chu vawi leh khatah an thlam kawngkhar Khami a dap a kha a lai vel a lai pathum a kha hetia kawngkhar dap chi hrang hrang khan kalkhawm kha nia a lai a mi pathum dap pathum a kha pawi leh khat a a chhip lampang atang khan a inphih dawk chho vek a kawr mai a mak kha tia hlau a min rawn hrilh a va mak em mawle ka ti a chutiang chuanin khalai hunah khan thil mak fe fe kan hriat tak loh. Ramhuai tih nia ka rin tak a awm a, ramhuai nia tih phei chu chu pawh chu ka sawi thei chuang lo va, amaherawh chu thil tih dan kha kan thlam kawngkhar a rawn phih thlak dan leh khalaia thlam kawngkhar tho a chung lampang atanga dap a pawh chhuah dan kha ih thil mak tak niin ka hria kha an sawi a, tin nichina an lam ka tih pawh kha tun hnu hi chuan ramhuai lam ka ti mai a. Ramhuai ni ngeiin ka hria a, ih midang tumah han puh tur ka hre lova, khalaia an lam suau suau vek kha chu mi pakhat mai pawh khan ni lova, puan var an sin an lam suau suau kha nia. Kan sawi hmasak ber erawh kha chu ramhuai a ni lo tih erawh chu ka chiang a, chuvangin khawvelah hianin thil mak tak tak fiah a lehlamah chuan ramhuai ni ngei a kan ngaih ramhuai ni si lo te a awm laiin a fiah thei loh thil mak tak tak te hi a thleng ve bawk a, chuvang chuan heng ka thil sawi te hi i phuah chawp a ni lova, ka tawn riap ngei a ni a, tin midang la hre ve tu te pawh kha an awm a, chuvangin he khawvelah hian engpawh ni se ramhuai hi zawng a awm phei chu a awm ngei mai a, chutiangin ramhuai a ni e a ni love ka ti chiah lo nain ramhuai ni berin ka han ngai ta a nih chu.